channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Tun tumah hian sumsuih bul midum kham kan tih mai a, eng mak tak mai chhun lama buh thin chungchang kan en ho dawn a ni a. Vawiinniah hian he eng an hmuh thin hi kan a rawn inlar kan chang dawn a ni ber a. He eng hi kum sanghnih 21 vel bawr atang tawh khan hmuh thin a ni a. Kum tin mai hian fur khawthiangah hianin a rawn inlar thin a. Midum kham chauh lovah pawh hianin Uifang tlang eh hnuai kham lai velah te pawh khian hmuh a ni thin bawk a ni. Heng hi a en dan hi a mak ve khawp mai a. Ralkhat atangin darthlalangin min rawn phet ta ang se chutiang ang vel chuan a eng a, a eng hi a phu zek zek a, eng takin a rawn awm thin a. A en dan hi current short hi ralkhat atangin hmu ta ila chutiang ang vel te chu a ni a, chempui tiat vel ang hianin a lang thin a ni. A eng a rawn inlar hian a rawn eng viau a tichuan a a eng kha a ral tial tial a phu zeuh zeuh a a ral tial tial a tiang chuanin ih a awm thin a vawiinniah a inlarna angah khan a tukah chuanin inlar loin hmun dangah te a insuan leh a amaherawhchu a bial hi a zim khawp mai a a inlarna thin lai vel hi a zim khawp mai a chutiang ang chuan a awm thin a ni hei hi mithiam zawk te pawhin a han belh chian a eng thil nge a nih a. He thil hi engvanga lo awm nge, enge a awm chhan tih te kha han belh chian a chak awm khawp mai a. Hetiang thil hi hmun dangah hian an sawi ve awm pawh hi ka hre lem lo va. Hmun dangah chutiang khatiang chu kan hmu e tih hi sawi hi a awm ngai em em kha ka lo hre lem lo va. Amaherawh chu in lo sawi ve mai thei bawk a, hei tuna kan hmuhna lai vel bawr kan en kan thlirna lai vel bawr tak hi a rawn inlarna thin chu a ni. Vawiin hi khua ina a zir lutuk loh avang hian a inlar hi a beisei awm loh ang reng khawp mai a, amaherawh chu kan han chang vang vang thin anga tihian he eng hi. A hmu te pawhin phone a lak hi phone camera a lak hi an han tum thin a a hmu pha lo an ti ve an ti deuh tlat mai a amaherawhchu mit hianin a chiang em em mai lei bawk si a vawinia pawh hian ah phone camera tho chuan kan han ih lak chu kan han tum chu a ni a amaherawhchu ah kan. La fuh thei a rawn inlar a nih chuan kan la fuh thei turah pawh ngai ta ila tin ih scope ten kan han thlir tel dawn bawk a scope phone camera in a lo la thei lo a nih pawn scope a han hmuh hrim hrim a engtin nge a awm dan a chan eng nge a rawn en chhuah dan a kha scope te hi chuan a chiang turah kan ngai a scope te nen kan inchhawp tel chu a ni a amaherawhchu. Phone camera hian la thei ngei sela ahh lo thlir tu te pawhin a chiang leh zuala in lo hmuh theih kha ka duhsak khawp mai cheu a ehh tun hunah hianin kan han chang vang vang a kan inthlir chhawk sek a ni amaherawhchu tun thleng hian hei lo la lang lo chu a ni a kan awmna hmun hi thiak ehh horti department ina excellent ih an siam kha a ni a. A hmun hma te nuam khawp mai a heta tang hian kan han thlir chu a ni a a in ep tha em em a tuna a awmna lai alo a rawn inlar na thin eng rawn inlar na thin hi Thiak khua atanga kilometer li vel bawr a awm a ni a. a hla lo khawp mai a ehh sumsuih te nen hi chuanin inleng pawh tawn reng kan ni a kar lovah kawngpui te a that avangin kar lovah kan thleng zung zung a ehh zanah te. Kan lenna ber thin a ni a, tin midum khama eng hmuh thin hi hrang lampang kha a ni lem lo va, tin hlauhawm thil pawh a ni lem lo bawk a. Ihh vawiin tlai khan Pu Hriata chhangte te pawh kan va phone thin a, mining lampang thil te nen inkaihhnawihna a nei ngem tih te pawh kan han inzawt nel nual a. Amaherawhchu ni pawhin khatiang anga ih a chinchang khatia a rawn tle leh ih hmuh theih a rawn inlar ah a rawn ih hmuh theih a a awm thin a kha ah helai kan hriat chin ang kha kan hrilh nawk nawk kha a ni deuh mai a eh ani pawn ngaihdan kha a siam thei bik chuang lo va a nihna min suggest a kha chu khalai a lung vel leh eng emaw thil awm dan te a thlalak te khatiang ang chi ang teng te pawh kha ih a awm theih chuan tih kha a ni deuh mai a eh chung bakah chuanin eh thil han sawi hran vak na tur leh han sawi mak sak vak na tur kha ih a ni lem lo va. A mak ve ang reng em mai a tih thil kha a ni deuh mai a, ih amaherawh chu he thil hi han zir chian ve hrim hrim kha a chak awm ka ti a, ah kan veng paah hi chuanin hmu lo hi an awm mumal tawhin ka ring lo va, an hmu deuh thluah tawh a, han sawi reh reh hian ah chumi chu niang ah chumi chu keipawn ka hmu lawm tih hi an lo ni thei deuh zel a, ka kalna apiangah vawiin tlaiah te pawh kan han sawi a. Ih tikhan nimin piah lawk pawh khan ka hmu lawm eh tih te an awm a tin an hmuh hun hi a lo in ang vek zel a tin a rawn ka tia hmuh theih a a rawn awm hun ih a minute ah pawh kha an sawi dan hi a in ang deuh tlang vek a minute hnih vel bawr hi a rei berah hianin a lo lang a chuanin minute hnih hnuah kha chuanin a ral ve leh mai a eh tiang chu a ni a chu chu a ni mai a mi han tih nat te ah khatia pawi han sawi ang chi ang te kha mihring tana pawi han sawi ang chi te kha a ni lem lo va eh kha kha a ni mai a awm danah kha a maksak ve na lai kha a ni deuh mai a tin. Hmuh theih a a awm hunah hi chhun kan sawi tawh ang khan chhun dar 11 atanga eh dar hnih dar khat inkar vel bawr kha chawhnu lam dar khat inkar vel bawr eh kha chhun chawlh hun lai ang vel bawr kha a ni deuh mai a a bakah hi chuan hmuh a ni lem lo va zan hun angah pawh hmuh kha a ni lem chuang lo va amaherawhchu a rawn inlar hun hrim hrim a hi hei kum tin hi. Fur khawthiang kan han tih ang chi ih angah hianin a ni deuh tlangpui a, ngaihdan hi rindan hi han neih thiam pawh a harsa ang reng a, thenkhat te chuanin hnawk paihna a niang hnawk paihna a rawn tle ih khatiang ang niin a phet a niang ih te an han ti a, amaherawhchu ni a lan miah loh pawh khanin a rawn lang tho bawk si a. A tle em em mai bawk si, lai kara hi hriatthiam hi a har eh ang reng a. Tunah ni ni chhuah lai eh ni chhuah tan tirh tun hma kan han hmuh 20 pakhat te 22 23 tih chho vela kan hmuh thin lai phei chuanin ah zing karah a ni a eh sumsuih tlang vel bawr hmuifang tlang vel bawr ina eh ni. Pawh la lan miah loh ih khilai kham per vel pang vel bawr a ni pawh la lan miah loh ang chi ah te khanin a rawn tle chhuak ve leh tho bawk si a chutiang ang chu a ni a rin dan hi thiam hi a har ang reng khawp mai a chumi avang chuan a mak danglam ve hrim hrim mai a Pu Hriata bulah pawh chuan UFO lampang te hi ni thei mai lo maw te khan ti a nuih a za ang reng a khatiang te nen chuan inkaihhnawih. Ang chi ang kha ani kha chuan a ring lem lo va, amaherawh chu rin dan hi ngaihdan hi a tam ve ang reng a helai a hi a hmu te pawh hian han sawi mak sak vak ngaihna pawh kha a awm lem lo a, a mak tih mai kha a ni deuh mai a, han belh chian tak tak a kha a la awm lem lo bawk nen hianin kan hmu kan hmu a ni mai a, ih helai a kan science teacher high school a kan science teacher. Pi Zohmingi te hianin an thian tho te nen pawh an han sawi ho a, eh khatianga eh han belh chian deuh te khan han nei tawh a, amaherawh chu chutih rual chuan an ni pawn sawi tur thui leh sawi tur tam kha an nei hlei thei lo, han luh chilh tak tak a kha a awm thei lo. Tin, han luh chilh dawn pawh ni ila a in lar hun hi a in a rawn lan hun lai hi a zim bawk si a, tawi bawk si a, khatiang ang kha a ni a, ih ah. A thenah te chuanin mihring han kal theihna laiah te pawh a awm tho a, a thenah te chuan kham pangah ah eng nge rannung ti dawn ta ila rul te aniang ah han ti dawn ila ih rul te pawn awm theih lohna lai tur kham pang per tak tak lai karah te khan a ni leh lawi bawk si a, chutiang vel bawr chu a nih avang chuan eng emaw tak kha chu a ni kha a ni mai a, rindan ngaihdan kha chu chu a niang a chutiang chu a ni ang tih fak theih laia kha a awm lem lo a ni. Chumi ni vang chuan a mak danglam ve em a, lai ka channel lo thlir thin tute kha an hriat chak tak leh thil in lo hriat tam ve nan hrim hrim ka rawn chhawp chhuak a, tun lo hi kan la chang leh ang a, amah a tle a ngei pawh hi a tle rawn inlar a ngei pawh hi hmuh tum leh a thlalak te pawh neih tumin belhchianna te ka lo la nei zel ang a, ka channel te min lo thlir sak zel ula chumi ah chuan rawn tih chhuah ngei pawh ka tum ang a, tin helai karah hianin belhchian zel dan tur pawh helai thil hi kan buaipui chhoh zui zel pawh a rinawm a, ah a then laiah te hi chuanin kham a han uai thlak ngai te pawh hrui zen hmanga han uai thlak ngai te pawh a ni a chung te pawh chu tih theih chuanin kan la ti ang a, ah a uai thlak thlam kham panga uai thlak ngai a nih pawhin chung angah te pawh chuanin uai thlak dan tur te pawh kan la ngaihtuah ang a. Helai thil hi chu han belh chian hrim hrim a kha a chak awm ve hrim hrim mai a thil a nih dan phung a hi han belh chian hrim hrim kha a chak awm a ni. Ka sawi tawh ang khanin helai midum kham chho vel bawr leh hmuifang kham per vel bawr a rawn lang kha a ni a. Han hlauh na tur chi leh a hrang a chutiang khatiang chuan mihring tan ih a hlauhawm a ih a kal a te tan pawh ih pawi a sawi e tih kha engmah a awm lo a han hlauh tur chi pawh kha a ni chuang lo a mihring tan pawi a sawi kha engmah a awm lem lo a ni tih kha thlir tu te pawn in lo hriat kha kan duh a tin ih helai chanchin hre chiang tur pawh hianin ih keini ai mithiam zawk ih te pawhin. Ih an la rawn bel chiang zel turah te pawh ngai ta ila a tha in a rinawm a ni. Tin helaia a inlar hun lai angah pawh hian a chhak heng lai kawng vel tuna lo lang midum kham kawng velah pawh hianin motor a tlan reng a, ih engmah motor tan pawha ah han tlan hreawm leh khawl thil han tibuai lampangah kha engmah a awm lem lo a, mihring a tihbuai leh khatiang ang kha sawi tur engmah a awm lo a ni. Helai tuna kan en lai kan hmuh lai te pawh hi in hmuh ang hianin ih kham pang kha a ni vek mai a ih hemi thing ngaw lo lang vel lai te hi chuan mihring te chu kal thei a then lai te hi chuan kham sang tak tak kha a ni a kham sang tak tak karah ih awm a ni a hnim to te pawh khi chhang kan han tih ang chi te kha a ni a chutiang a nih vang chuanin ih heng lai hi ih. Kal vel vei vah vel pawh harsa tak a ni a, kan hriatthiam theih dan tur chuan ih Aizawl Durtlang kham vel te Ngaizel kham vel te ang kha a ni deuh mai a, chawng ai mah sawnin a kham pang vel hi a sang zawk mah mah a, mihring han luh chhuah theihna lai hi a tam vak lo a, amaherawhchu puk ang hei lung bang vel hnuai vel ah te chuan kal theih te chu a ni deuh vek tho a ni. Chumi ni vang chuanin belhchian pawh hi thil harsa tur tak chu a ni ve hrim hrim mai a, thlirtu mipuite pawhin ka channel in lo thlir zel ang a, helai hi he thil hi han tih lan zel te pawh kan han tum ang a, tin a tawp bera ka sawi duh chu Pathian ropui zia, Pathian hian thil mak tam tak a ti thei a, Pathian hian siam loh thil a nei lo va, heng thil teng te pawh hi Pathian ropui lo lanna leh Pathian ropui zia kan hmuhna te pawh kha lo ni zel sela thain kan hria a. Leilungah hianin Pathianin heng thil a lo dah te, thil mak tak tak a lo dah te, leilung hausakna a dah ang chi te, thil chi hrang hrang khatiang Ih a dah chiang ang anga te kha hai chhuah loh tam tak hi mihring te hian kan la nei a ni tin hmuh chhuah loh tam tak pawh hi kan la nei a ni tih kha ih a chiang reng mai a. Helai thil pawh hi thil awm chu a ni ngei mai dawt thil pawh a ni lo a, a tak tak thil a ni a, inbumna thil pawh a ni lo a, chumi kha mi chu niang a ih tih ang teng te pawh kha thil awm thei chu a ni na meuh mai amaherawhchu thil awm ngei a ni a eh a mak danglamna laia hi la hmuh chhuah kha a ni lo mai chauh zawk ih a ni a chumi a nih avang chuan ka channel lo thlir tu te pawhin he thil hi in ngaihven zui ngei chuan kan ring a chutiang tur pawh chuanin lo inbuatsaih ta ila kei ngei pawhin ah hmuh chhuah ngei pawh kan lo tum ang a a thlalak te pawh a rawn chhawp chhuah a phone camera te pawn a hmu thei a nih chu a nih chuan eh rawn tih lan leh zel pawh kha kan tum dawn a ni. Tun tumah chuan khami baka kha han tih theih vak kan nei lem lo va, a thla te pawh lak kan tum ngei a, amaherawh chu kan hmuh theih tak loh avangin kan tawpsan rih kha a ni mai a tun tum atan chuan amaherawh chu nakinah chuan hman ve leh a rawn inlar awm anga a lan chuanin he thil hi chu rawn tih lan ngei tumin beih kan tum dawn a ni. Ka channel min lo thlir chak a, subscribe te min lo tih sak tu te leh like te comment te min lo tih sak tu te zawng zawng chungah khan ka lawm a. Ka channel te min lo share sak a, like leh comment te pawh in lo pek a. Tuna mi thil pawh hi comment lamah comment section lamah te khan eng nge in ngaihdan te rawn sawi chhuak ve ula ka lawm ngawt ang. Tin, ka channel kal leh zelna turah pawh in comment te in like te khan min ti phur ve a ni tih hria a than min lo lakpui turin ka rawn ngen tak meuh meuh che u a ni e, in zavai chungah ka lawm e.